Jeunesse. We are redefining youth. Chibai vek ule. November thla tam takin kan lo thleng leh ta a, September leh October thla ah khan Elite 2020 tih promotion hmangin mi tam tak chuan cash offer te kan dawng a, kan rank te kan up zawt zawt a ni a. Khanga hlawhtlinna chang zawng zawng, cash offer dawng te, rank kai thar zawng zawng te thinlung takin ka lawmpui cheu a ni. Tin, tun thla November kan lo chuan kaiah hianin offer tha deuh mai a rawn siam leh a, kan hotu lam ten chung chu kan inhrilh dawn a ni a. Pawisa dawn theihna cash offer te a rawn awm leh a, tin chu bakah product promotion a rawn awm leh bawk a, heng te hi tangkai taka hmang leh theuh turin duhsakna kan inhlan theuh a ni. Kan sawi tan nghal anga a hmasa berah chuan opportunity promotions tih a ni a, hemi hi cash offer kan tih ang kha a ni a, rank kan up pahin cash offer kan dawng dawn a ni. Thla hmasa ah kha chuanin kan rank neih hmasak ber executive rank atanga sapphire elite kan tih thleng hianin offer a rawn awm a, mahse tun thla ah chuan khang zawng zawng kha rawn awm vek tawh kher loin Pearl rank achieve tan he promotion hi an rawn dah a ni a. Hemi promotion ah hian kan kalpui dan tur chu hetiang hi a ni. A promotion hming hi Power to Pearl tih a ni a. Tun tha chhungin keimahni organization ah kan team ah keimahni hnuaiah khan point sangkhat zahnih kan nei dawn a ni. Hemi hi tun thla chhung a ni dawn a. Chuan point sangkhat zahnih kan neih chuan cheng sing hnih sang hnih zasarih sawmnga cash bonus kan dawng thei dawn tihna a nih chu. Member lo ni tawh te Member la ni lem lo te tan pawh a try theih vek a, member ni tawh tan executive lo ni tawh te leh Jade executive lo kai tawh te tan he promotion hi a try theih bawk a ni. Pearl lo ni tawh te, Sapphire lo ni tawh te tan chuan a try theih lo a. Rawn ti thar chauh la hrethiam chiang lo kan nih chuan kan line te kan zawt dawn a nia. Kan sawi belh leh duh lawk chu Pearl executive kan tih hemi a rank bik a hi kai dan chin hi a awm a. Hemi a picture a kan hmuh ang hian mi pariat keimahni direct a kan nei a. Khang mi pariat kan neih te khan anmahni hnuaia pahnih theuh an neih hian keimahni kha pal kan lo kai thei a ni. Chuan hemi lohah chuan pakhat leh ah a awm leh a, heta thlalak a kan hmuh ang hian a hma kha chuan mi pariat kan nei a hnuaia pahnih theuh a ni a. Mahse la tunah chuan mi 12 keimahni direct a kan neih khan a ni a, hemi mi 12 kan neih te hian anmahni hnuaia pahnih theuh an rawn neih ve kher ngai tawh lo a, mi 12 kan neih hian Pearl Executive rank chu kan kai dawn tihna a nih chu. Tichuanin tun tha chungin Pearl Executive rank kan kai a, kan points hmuh tur zat kan hmuh a nih chuan cheng 10,000 sang hnih zasarih 50 cash bonus kan dawng dawn a. Hemi bakah hian company atanga company plan awmsa hrim hrim atang pawhin bonus neuh neuh kan dawng dawn a, hlawh neuh neuh kan nei dawn tihna a nih chu. A vai chuan cheng 10,000 sang sarih emaw cheng 30,000 vel daih kan hlawh thei dawn tihna a ni. Chuan product promotions lamah kan kal leh ang a, product hi tun thlai a rawn awm tha leh khawp mai a, kan la hmuh ngai loh wellness bundle set tih leh beauty bundle set tih a rawn awm a, hemi hi kan han sawi fiah ang a. Wellness beauty bundle set tih hi set thumin a rawn awm a, set one, set two, set three in a rawn awm a, beauty bundle set tih pawh hi set one, set two, set three tiin a rawn awm a ni. Chuan wellness bundle zawk kan en hmasa ang. Wellness bundle set one ah hian Cheng sangkua zahnih 55 a ni a, hemi hi a shipping nen zawng zawng chuan point 50 a pu bawk a. Heta product rawn awm tur te chu reserve box khat, zen complete bur khat leh med omega bur khat a ni a. Chuan wellness bundle set two ah chuan cheng 10,000 sangruk zali 37 man a ni a, a points put zat chu 75 a ni. Heta product rawn awm tur te chu reserve box hnih, zen complete bur hnih leh med omega bur hnih a ni dawn a. Chuan wellness bundle set three na. Kan en leh anga hetah hian cheng 10,000 sangkhat 166 man a ni a, a points hi point 95 a ni a. Product rawn awm tur te chu reserve box thum, zen complete bur thum leh med omega bur thum a rawn ni dawn a ni. Tuna beauty bundle kan en leh anga beauty bundle set one ah hian a product rawn awm tur te chu serum bur khat leh cleanser bur khat a rawn ni dawn a, a points hi point 55 a ni dawn a, a man chu cheng 7 7 93 a ni. Beauty bundle set two ah kan kal thla leh ang a, cheng 10,000 sang 3 zanga 92 man a ni a, point 95 a pu a, product awm tur chu serum bur hnih leh cleanser bur hnih a ni. Beauty bundle set three ah kan en leh ang a, a man zat chu cheng 10,000 sang 7 zaruk 24 a ni a, a points put tur zat chu point 150 a ni a. Tin, a product rawn awm tur hi serum bur thum leh cleanser bur thum a ni. A tha khawp mai he bundle set an rawn siam hi. Tin, hma atanga lo awm tawh zen complete buy two get two pahnih leh a, pahnih free kha a rawn awm leh a, tun thla chhung a rawn awm leh dawn a hei hi. Cheng 5 250 a rawn ni dawn a ni. Point 30 a rawn pu ang. Chuan hemi hi zen complete tho a ni a, hemi hi a hma mi nen chiah khan ngaihpawlh loh tur a ni a, hemi hi chu sign up package kan lei khan a rawn free dawn thung a ni. Heta kan hmuh ang hian ih sign up package free a nih angin a hnuai ber khi han en ta ila basic wellness te basic package pangngai te leh basic skin care package khi mi a basic ho khi keimahni kan lei emaw kan downline kan hnuai mite khan an lo lei a nih chuan zen complete bur hnih a rawn free dawn a ni. Chuan supreme reserve tih leh supreme tih khi a awm a, khimi an lei a nih chuan kan lei a nih chuan zen complete bur thum a rawn free ang. Chuan jumbo kan lei chuan zen complete bur li ambassador tih leh upgrade to ambassador tih a awm a, khimi rawn lei chuan zen complete bur nga an dawng dawn a free in an dawng dawn tihna a nih chu hemi pawh hi tun thla chhung a rawn ni dawn a ni. Chuanin RVL a awm leh a, RVL hi a set in a rawn ni lo a, hei hi kan han sawi fiah deuh hlek ang a, a set kha chuan shampoo leh hair treatment leh conditioner a ni a, mahse hetah hi chuan conditioner a awm lo a, hemi rawn awm dan chu a bur eng a te khi scalp infusion treatment kan tih hemi lu leia hnawih tur massage na tur ang chi lu lei tan sam tan a tha kha a ni a, hemi hi kan lei chuan a bula bur khi shampoo a ni a, khimi khi a free dawn tihna a ni. Khimi khi a man chu cheng sangriat za sarih leh cheng sarih a ni a, point sawmruk a rawn pu dawn a ni. Chuanin reserve hi hemi hi buy three get one tih te, buy two get two tih te kha a rawn awm tawh lo a, amaherawh chu buy three get one ang ten a kal tir theih dan te a awm ta a, mahse la hemi hi chu smart delivery, prepaid smart delivery kan tih ang kha a ni a. Entina member i lo ni tawh a, i repurchase kha a ngai tawh ta a ni, khami atan khan i hmang thei a, thla thum chhung i lo in prepaid. Prepaid smart delivery i lo tih nih chuan thla thum chhung kha reserve hi i lo lei lawk a nih chuan bur kha rawn free dawn tihna a nih chu. Ka tih ang khan thla ruk atanga thla 11 chhung lo lei lawk tan bur hnih a free anga chuan thla 12 kum khat chhung reserve lo lei lawk atan bur thum a free dawn bawk tihna a nih chu. Chuanin expo package tih a awm leh a, hemi hi tun November ni 15 thleng chauh hi a ni dawn a, hemi package awm dan chu kan han sawi fiah ang a. Tikhian khilai tak hi chu kan sawi lutuk lo ang a, tih hian kan en nghal ang. Expo package ah hian Expo 2020 Vision 2000 tih te, 1000 tih te, 500 tih te a awm a. Expo pack 2000 hi kan sawi hmasa ber ang a, hemi hi a man chu cheng nawi khat si nga sang ruk zakua 36 a ni a. Hemi kan lei a nih chuan a product rawn awm tura te chu Reserve Box 20 Zen Complete bur li leh Med Omega bur kua a rawn awm dawn a ni. Hemi hi zin theihna ang chi travel points nei kha a ni a, kan upline te kan lo zawt chiang dawn mai a, hetah hi chuan kan sawi vek lo mai ang. Chuan a dawt leh ah chuan Expo Pack 1000 a awm leh a, hemi hi cheng sing sarih sang riat 393 man a ni a, hemi hi kan lo lei a nih chuan product rawn awm tur te chu Reserve Box 10, Zen Complete bur hnih leh Med Omega bur thum a rawn awm dawn a ni. Chuan Expo Pack 500 a awm leh a, hemi hi cheng sing thum sangkua za sawmkua pahnih man a ni a. Hemi kan lei chuan a product rawn awm tur te chu Reserve hi box nga a rawn awm ang a, Med Omega hi bur thum a rawn awm dawn a ni. Expo Pack kan tih hi chu zin theihna tur atana travel points pu ho ang kha a ni a, a travel points put dan leh khatiang vel te kha chu kan inhrilh lem lo ang a, ih kan upline te. Kan zawt mai dawn a nia, chiang zawkin kan inhrilh tir dawn a nia. Chuan a tawh berah events kan han sawi leh ang a, events hi Jeunesse company hian kan nei fo thin a, khawvel huap ang te, India ram huap ang te leh Asia khawmualpui keimahni region Africa te nena inkawp ten kan hmang thin a. Tun thla ah pawh hian ni 27 leh ni 28 ah hian Africa nen kan hmang dun leh dawn a, kan hmang kawp leh dawn a. An ni tan chuan tlai dar li a ni a, keini tan chuan zan dar sarih leh chanve a ni a. Kan hun hman hi chu a inrual dawn a, kan time zone a in an lo vangin a time a hi chu a hun a hi chu dar li leh dar sarih leh chanve tih a ni a, mahse kan hman hun hi chu a inrual thawn tho a ni. Chuan part one hi ni 27 zanah a vawi khatna kan hmang ang a, chuan a tuk zan Saturday zanah ni 28 zanah a vawi hnihna kan hmang leh dawn a. Hemi hi Jeunesse University kan tih ang kha a ni. Tel theuh pawh kan tum dawn a nia. Chuanin India ram huap bikin nilai ni apiang hian zing dar 11 ah kan nei thin a. Tun thla ah pawh November ni li, ni 11, ni 18 leh ni 25 ah hian kan nei leh dawn a. Hei hi Mizo tawng hrethiam lo kan tih ang chi kan thiante sawm tur kan nei nen chuan kan sawm ang a. Bikin vai Hei chu India ram bik tana event a nih ang tak khan vai prospect kan nei emaw kan hmelhriat te kan thian te Jeunesse chungchang lo hre ve tura kan duh ang chi te kha kan sawm dawn a nih chu. Mizo tawng thiam lo, Mizo tawnga kan hrilhfiah thiam loh ang chi te kha hemi hunah hian vai tawng ten an sawi thin a, sap tawng te pawh an hmang zeuh zeuh thin a, sap tawng vai tawng hrethiam lo te an lo awm ve thin avang hian a chang chuan sap tawng te pawh an sawi thin tho a, chungah te pawh chuan kan thian te kan hmelhriat te hmun hrang hrang ami hnam dang te kan sawm thin ang a, tel theuh pawh kan tum bawk dawn a nia. Khati zawng ka ni sela, hriatthiam loh tur chu awm lo a, hriat hrethiam vek tur ka ngai a, kan hrethiam chiang lo a nih chuanin kan upline te kan zawt ang a, a nih loh pawhin ka number ka dah a, hetah hian min rawn zawt leh mai ang a, a bikin tun thla promotion awm hi tangkai takin hman tum theuh ila, midang tan malsawmna kan nih rualin keini tan pawh malsawmna hlawkna a lo nih theihna tur atang khan kan hmang leh theuh ang a, cash offer te dawng leh theuh turin duhsakna kan inhlan leh a, product offer awm te leh hrang hrang khang te kha tangkai taka hmang turin duhsakna kan inhlan nawn leh mawlh mawlh a ni e. Kha zawng kha ni mai sela ka lawm e. Jeunesse, we are redefining youth.